Kizin chu apa thil ti sual awangin a du lo chung mu shau cheng chuan mi a en kol na a da lut luya chep chungin ngen lom lom ma se shau cheng chuan apa thatu fanula ka zangai na nei reng chu atum lo Kizin chu chap hom homin ril ru boy en kol na lama chuan nuk lutin anti du da hle a an thiam ang to ka shi om thei ang bera om ve dang ho chuan siam zelin anun chu shemun tukani ringot maya chum khat chu ril runa reng renga chu mun a oma changa revak lawa damdoi manga shai ruin an shwai sun tamaya a damdoi rui harmeu chuan hotel room nuam tak pakhata lo mu in thomnu thelem tak alo in bel boka a hlawna bel cha turin patling ve tak pakhat hi ron lutin te nom takin a ron mela khuma chuan ron lonin a du lo chung sual chu a ron tum tamaye Kizin chu mang ang takin chap chungin chanpui tu awlom lomin masi chanpui tu reng an ron lang thei lawa a ke in leng na vela chuan a chunga bokpa kapa tak chuan tawfu in chupa chu avial tangot ngota rang takin Kizin chu room atanga tlan chuakin pui thei tu tura zong ruaya room pakhat kongka lawin kallawa mu chuan lut ve topin mase a in rin man ma hawin mi padang bokin anunga changin anon kwale tamaye dulawin atal ngal chiama mase chupa chu to patum haulaw khumlama chuan nor phein abo bet zuya Kizin chuan mang ang takin adulo thule kaltir turin ngen mase engma asot law arim mana chang chuan shau cheng anga ti hle a mase chulamero angai to theilaw din mundir thong taka ading miawa Kizin chu kongpuya ril runa taka chap zoi zoya kalin athil ton rap thak le shom tak chungai to in a chap chuak hiala apa thil ti awanga a batani thu an soi lai te mi ada na muna athil ton zo zai te ngai to phei chuan atan chuan mangchhia angmai ani damdo ina thokte chuan anran mufu le tanga la chap zoi zoin adu lo thu soi ma se an shwai le ta thaw shau chenga ron tho chwa me chuan ni lo tlang sang to hle a akianga mu po mutur om lawin anaw ten an thom noron pek chu a in bel zui ngal mul mula zanlama athil ton po anu shon rem ruat na damdoi manga shai rui ani thuron shelin shau cheng chuan akianga me che om kha chui chhuak turin lo shil ve thunga apa thi cham ani thu po lo shelin shau cheng chuan arwa man anga ril boy en kol nalamakal tura motor bo sai tura shelin room chu in pe atin an chwa san zui ta ngal ril boy en kol na damdo in lama chuan Kizin chu aruma omle to in hlawna nen a khur zoi zoya an doctor le male nurse pakhat churon kalin Kizin chu doctor chuan arun beng ngal thruaya zanlama ompui tura anti Mr. Wang lakah ache danwang ni in an thin rim hle bok aman tlak lo zia soin doctor chuan zirtir na pehlak turin male nurse zok chu a signal ngala chupa chuan te nom taka Kizin chu melin doctorin a chwa san nu chuan khoyatum tamaye Kizin chu mang ang takina awle ngal chula kaltir turin tilom lom ma se chupa chuan chwa mai mai chu atum lo hle a athom no te chu mi pahip tura a in bela pu in Kizin du lo chung chu a khoi lui zuya Kizin tan chuan mang an thak le ti bak chu ti thei nei tlem hle mase chu ti lai tak chuan shau cheng te churun thlengin male nurse pa chu rang takin a in siam thanga la shau cheng chuan thil om zia zot ngal bok doctor chuan male nurse chu lo chan watin male nurse po chuan Kizin thlem wanga apu ve ngal tlata doctor la chuan voi khat lep po insum theilawa pu in shauming chuan thin rim takin Kizin chu amela ani chuan mang ang takin do tan soi thu chu lo soi ve ma se omzia omlaw shau chengin arun hnai deuh chuan zanlam thil wanga angonga nu ma om ho chu a muchiang hle a male nurse pa chu tlo thutopin Kizin chu a shoka rek zuin chutiang taka alote nom chu abe sei lo lam dai ani thu chu a shil ve ngala chuta thurap thak taka chak chuak zui bok male nurse pa chu enin adu anga ti thei turin thu chu a peta zui boka
kezin chuan hlau le thlabar takin chutianga tilo turin ngen lom ma se shau cheng chuan angai thadu hau lawa kezin chuan thatzok mai tura awin a chap ronga ma se shau cheng chuan ngai thadu lawin a chhuat san nu po chuan doctor hne na chuan a beng chen thu soin aka chu no sak turin a tile shama akal zui tabok kezin mang ang aurol a benga cham ring chu ngai thak lawa du'a a motor hunna athenga alu takngal kezin omna room lama po doctor le male nurse te chuan a beng chen ema wangin aka chu an no sak ta hiala male nurse in khoya tum chan le cha tia chuan kongkaron in hongin chau cheng aron langve le ta hlol rang takin doctor te chu chhuak tura thu chu pezui ngalin a thom noron ken chu kezin ma chuan a the thla a angai dan chu adiklo tak takem ni ti zot le ngotin thom no chu inbel turin a ti a kezin chuan ti theidanga nei lo mundanga in thlak tura khur zoi zoi kalatum chu ama a chuan in thlak mai turin a ti zui le ngata kezin chuan chutiang taka alaka anun rong thei chu makati in aril ru chu an hle a atilawani chuan ama ang boka bulachan tir le tur thuwa wawin kezin po ti thei nei talawin ril ru na takin ama a chuan a thom no chu a thak zui tabok a in thlak fel nu chuan shwai chhuakin civil border affairs lama an kal tur thu shilpa in kezin chuan alo du lo hle a adu anga pianga ti tur thu soin ma se inneih kher chu adu law shal chengero in atum chu kaltang pui chu atum ru hle thunga anu shonin runbia in zanlama meichhia ompui thu sha thu chu aron soi le tangala shal cheng chuan ani nei don thu chu alo shilve mak office an thlen nu po chuan kezin chuan shom ti taka paper a sign na tur chu melin a sign she hle a ma se shau cheng chuan anu le pa tha a aron vole ta ka wang chuan thinlung na tak chungin a sign fel thei ta sham shau cheng chuan engma ani lo thu shil zui ngatin kezin po in ator na in chan na turani ti chu a sha thiam hle in an ho dun nu chuan mei thau chuan tunge ani ringin an lo phun sep sepa an hau tu nu ber chuan ngoi mak tura shilin mrs mu ani to tur thu a shil tamak maye shau cheng po in kizin chu intifai tura pui tura shilin chumi nuwa a room lam shwai turin thu chu a pe zuya kizin chuan a room ni lo khoya po amu thai thu soin lo nyal ve ma se angai thlak sak le du to law a thu pek ang chu zo mai turin a shil deuh mak a office lama akal chuan doctor pakhat nen in bia in a taksal lama har satna omle a thlen chan te chu chipcher le fia fel takin aron shila damdoi manga hun rei tak chung pek ani wanga ni thei ti ron soin dampo adam le thei nge ya damdoi po a pek tur thu aron shil thap rau cheng chuan ati tu sha chiang hle a tu dang ni lawin anu shon nge ya ni an mate aron autak chula chuan ngai ven vatin kezin bo thu aron shil tamaye rang takin ba jum lam chu shaming pon ve en ngalin alo ra khwaya thin rim taka me chu hauzui ngalin chumi nuwa thui alakal man lawang ti in zui turin a shil ta ngala kezin chu lauthong takin anu damdo in lampan tumina kala ma se shau chengan gart lo da vek to ti amu chuan alu theidon hau lo ti asya a ral khata chang chuan thli rengin chanchin thara shau cheng an komna amu fu boka bearer affairs lama an mu chu adik ngei thu soin nupui nei to thu chu alo soi ve mia atop lama chuan ho thwai turin ati thu chu aron soi rizeu bok kizin nu damdo ina changa anron nor chhuak kizin ina mu ta ka chuan in sum lawin rang takin apan ngala amai ro chu gar te chuan lo man fu ve ta chatin anu chu kaltir turin ngen lom ma se ambulance saphurin an shwai son ta daya kizin po rang takin shau cheng office lama shwai zui ani ta ngal office thlen chuan kizin chuan ngai damadil ngal mola anu chunga engma thlen tir lo tur angenin ati swala sha a tlan bo atum to lo tur thu chu a shil ngal mol bok shau cheng chuan ike ding lam nge ve lam ka ti tli ang alo ti le ngala kizin chu a phu chiang hle
atlan bo le nga tani chuan a tortur a hre chianga anu chunga thil thalawa thleng mayang ti hlawin a thu ang chuan a om top ani ber shau chenga assistant ron luta ka chuan thil ti fai tu lam anin dai lo thu ron soin kezin po ti tura an du zia a hre thiam zuya chulam na thok tur chuan akal ta thwai kezin kalve le shau cheng chuan a assistant ne na chuan kezin nu chu doctor chaber nen in enkol na chaber pe turin lo shil ve thunga ma se kezin ni ro sha tir lo turin khau takin thu chu a pe zom ngal assistant chuan nu lok chuan a phone na cctv footage chu enin kezin le me che pakhat in ben an lo tum lai chu a mutamaya ranglu tokin a office chwa san zui ngal kezin le me che pakhat chu lawin pot boy nge yin a chwa shu final ama chuan a lo ti tlu chep ni om takani a chu nu chu alunga oi lawin a chingchi a ngaidam dil turin thu chu a lo pe vel lo ni kezin chu a lurul reuh hle a chatta ka ngaidam ding nu po a ti tura anti mai ti atum bek der lawa chu nu la chuan a ban thai thu so yin chu company nei tu pa mau shau chenga chu a pasal hwala ni thu so yin apa in abaural do na thu atiam tir thlap dan te asoi tamaya kizin chuan makati in ma se thiam takin ala chai boy thawa jinglam new sa Mr. Mo chuan nupui nei thu puan chu soi langin ama awani mel si lo ve ti inan chai kwala chunu chuan do tani thu so yin ama chau anupui tur ani thu au chwa puin a thin rim na sa hle a suti lai chuan mau sau cheng po ron thleng phei ve in chunu tangyan chin in alo mu ve le chuan kizin chu alo hek nga zat zata shau cheng chuan engtia shem nge adu lo zotin tangyan sin chuan a phe khok chu ti fai sak turin a ti mau maya shau cheng chuan kizin chu thu pe nga lin kizin chuan she tak chung chuan an ma a thing chi in a ti fai sak zuya shau cheng chuan a thu nwai zia lan tir nan a kut chu aron ra sak le khera chumi nu chuan an kal san ta ngal elevator bulan thlen chuan tangyan jin chuan news kha atak tak ani lo ti ro ti zotin apa lakah athu tiam te kha asoi le khera shau cheng chuan atiam thu soi nge yin ma se an thok te thu apek ve thei kher lo thu so yin elevator a chuan san mak office an ban meu chuan khwa thim to in ro asur na sa hle a shau cheng chu motora ho ma yin kezin chu ni hla po nei lawina om thunga ti she om nan ke nge ya ho turin atile tlat maya a assistant chuan alaina deu nen Mr. Mo lakah in ngai hloma ngin na siam top mai turin thu chu aron ve thunga ma se kezin chuan alo du bik lawa rasur noya chuan tlan ho in lama om to shau cheng chuan du lo hle ma se alo ngai to le hle a chu hle thei meu law kezin porun thleng ve hlolin nutling pakhat ron chuak tur nen hian an la in suzuya chu nu chu alom lo kher mai kezin a mu chuan mithrani ti shangal chatin rang taka anom puite zinga an how to no ber chu kawin khoila mi nge ti azo zui nga la Mr. Mo nupui ni thuan ron shilta ka chuan a meng zau ko ka chu nu chu tu dang ni lawin shau chenga nu shon kha alo ni kezin chu an mel dana me che tam tak zinga ani ber khera ni chu adu khop lo hle ti a shata mu chung kwa a aron lu don ani chuan dan zom tur tam taka om thu so yin alo en hniam nga hle a chuti lai tak chuan shau cheng chu ron lang hlolin kezin chu ako chu arun ba tir nga la anu shon chuan a om dan thak nga lin kezin chu dan zom tur tlema song lo shil atum thu te soima se shau cheng chuan a dan te chu ama siama ni thu so yin ani zom ve angai lo thu chu asoi maka an meit ne na chuan thla ho tur a shilin kezin chu alu pui nga le in chung an lu nu chuan kezin chuan anu emni ti ina zot ve ta nge a shau cheng po in anu shuna ni thu lo shil ve ma yin midang ti du da tir chu angai thei lo hle a khovela ani ti du da thei om chun chu ama chi ani thu chu a shil le ngal pang
anu shon subron ken chu ko mu in ei turin atile mau maya atana aron kenani bok nen kezin chuan nuama tilo hle mase shao chengan ei tura ati miaw wang chuan a honga anu sup siam sak thin te she chuakin a hnuka ul lek leka shao cheng chuan amwang chang lutuk chungai theilawin ama ngei chuan aron ei tir zuya anu shonin damdoya polti sheto in naw nei lama har satna thlen the ni ti shereng chung chuan kezin lakah pawh a thlen ngei be sein a ei tir luyani kezin chuan in thlashung takin apa thina chuan thilrin hlel oma omni in anga yemni ti chu aron zot le ta phota sao cheng chu in sum theilawin kezin chu atlo thlungal thruai apa thina mo phur tu chu ama pa nge ni thu soin a in pon vek to thu soi ma se kezin ero in kum tam tak experience nei to ani a damdoya pek sual a ring theilawa in puang tur po in midangin antilwe ni arin thu chu ala soi fana apa chu jela omma se kezinero in adik na chu hai chwange tum shao chengero in thina ai po a shom zok fang chung ko chunga chuan thlen tir lo tum ve hle thunga zanan mu don chuan kezin chuan chhuatah amut thei thu soin shao cheng bula mu chu a hlau hle a mutna turpo sam nga sok sokin shao cheng in bol chung chuan alo mu der to a shao cheng ero kezin chau chuan angai to na lo in a ril ro boi hle ba chum lama changa aron chwa chuan kezin mu a mu zuya in sum zo lawin atung thau le lopa adu lo chung khoya tum tamaye kezin chu amang ang le ta hle a ma se shao cheng chu alo du ru ve hle awang chuan a in sum thei bik meu law shao cheng po in a the min a the ma nga in kezin laka chuan a thin ur hle a khoya tum po chu kezin chuan lawin dang ve chok chokin shao cheng po in seru chau chung chuan a in sum thei ta sha ma chuak tur a shilin ranglu tukin kezin po pon lamarak turin atlan chuak zui ngal rok rok atu ka po office a chuan shwai le in Mundify tu na chu kezin chuan a thok ve zela shao chenga na thok ten file ron pe in alung oi lawin file apai chuan chhuatah thil ti fai lo omek kezin kuta tak zuk fu in alo au chata a kut chu adom zui wangwang midang chhuat nu chuan ama siam ngei that theina na asiam lukham hnuaia da tur chu ron pe in amut tui thei abe sei thu a shila ma se shao cheng chuan amamo lo thu soin bollo bo ma chuan apai zui maka kizin chuan nuwa ero a char le rang hle thung midang phone a bezuin khamisa na nula kha an muta empty azota ma se an la mu thei lo hlo thunga shao cheng chu a thin rim hle to kezin hotur chu shao cheng anu shon jang yu le yan jin te chuan ron nang chingin yan jin hne na chuan jang yon chuan shao cheng anu pui thar chu ani thu chu a shil tamaya yan jin chuan ani anga thil ti fai tu mai in adu lai an lo khoi pui ve chu a thin rim hle a alaka chuan engi mutak ti tumin adu lo chung ku thlakin motora chuan da lutin longchol mun lama chuan a shwai ta dai shao cheng lunch ai tur po chuan kezin omna zotin an mu lo thuan soima umaye rang takin a phone a check nga la anu shon le yan jin ten an shwai lui lai chu a muta nga la rang takin zong torin a kal ve ngal bok jang yan le yan jin te chuan kezin kut chu phar be sakin jang yan chuan yan jin chu alo fui por ve reng bok shao cheng lak sak tu ani thu te soin kezin a omlo ani chuan shao cheng chu ata ani don thu soin alo fui ve char chara a mai chu mutlak lo siam turin alo ti ve reng bok kezin zok chu lo nui hakin yan jing chu jang yan chuan man ro a mang mai ti in alo shil ve thunga ama chuan mo aphur vek theinan akuta inrol ve du lo thu te lo soin yan jing po in jang yan chu amel ve nga la ama maya ti adu bik ta hau lawa jang yan chuan a upato a tiang ti tur chuan ti in lo phun nuwa no a yan jing chuan ama maya ti adu bik to hau si lawa anuwa chuan an pahnia ti turin thuthluk na chu an siam ta nge a jang yan chuan kuthlak ma sa turin ala ti ta fau thung
jang yan chuan kizin chu chelbetin yan jing chuan chemte chuan a hmai chu zai sakatum tamaya kizin dulo chulo tal ve bokin shau chenga thinrim hle ang ti in lo soi chai ve boka ma se yan jing chuan tang chung kwa an chung chu an ve him thei thu lo soi ve tlatin kizin hmai zai sak chu ala tum tlat bok ma se shau cheng top tura aron aw thot rual chuan phu zokin an hoile ta shau cheng le anaw te chu man mo takaron kalin kizin chu an ron boi pui ngal thwaya kizin po lo thol huayin shau cheng aron thleng man chu alo lom ve hle kizin chu pom ka ngal nolin anu shon chuan in soi moi tum takin an lo in fiam vel mai thu chu lo soi ve ma se shau cheng chuan in fiam na ani chuan ani po a hmai chu zai ve turin alo ti hme a angoi chiang hle tang chung kwa po hai cheng chunga chang chuan ada bo mya tur thu chu a soi zuya yan jing chu a lau thongin a khongai thlak hle a engwangin nge kizin chu tiang taka angai to bi ka ron zo ta chau cheng chuan anu pui ani thu le aven him lo chuan ama zok chu ami aven him don ti ya ngei om taka lo zo tin an laka chuan phuba lak nge ya tuma yan jing chu athil ti sual te ngai to nan thakha thun pe in anu shon po asum man tur ati top sak tur thu chu asoi me a arun thin rim ngang mai apa pek zok ani thu ron soin chau cheng chuan kumni chung ati le me a arun hial boi le ta ka chuan kum thum ti le in anu shon po chuan engma asoi bel ngam to law angoi zui ta sha ma shau cheng po in kezin pom chuan motor lampanin akal pui ta ngal vat ina an let nu chuan shau cheng po ama ngaya bok a let le to a angai ang bokin kezin chu angai hlut tabi ke mo ati thei tura om chu atum lau bur he khovela ama tor thir thei tu chu ama chaw om thu shilin kezin po ama a chuan ron thing chile in lau thong tak chuan midangin anti don ani chuan a beile thei thu le ma se ani ni chuan engma ti thei anei lau thu chu alo soi ve boka shau cheng phone chu ron rita lawin apu alo ni in pui lama anu pui thar nen chuan kalwa turin thin rim takin ron shila shau cheng tan hial chi ani law kezin chu rang tak in siam tura shilin in pui lama an kalangai thu chu a shil ve ngal bok in pui an thlen chuan apu room an tlanga apu chuan shau cheng le kezin te chu room em mai hian alo mel dun boka engtin nge kezin chu anei thei zok lo zo tin abula anu shon jeng yu lo om ve reng chuan shau cheng chu ama ngei po in a shat ve le biak nga la tum thu soin alo in soi fi hlim ve mol mol boka shau cheng chuan anu pui ani to thu alo soi mau mai thunga apu chu a thin rim a apa thatu fanu nu pui anei tur chu a do lo hul hwal shau cheng la ama ang chi a lulul a din na nga ya ding nget ve tlatani mai si a shau cheng chuan anu pui alo boy lo tura shilin mu chung kwa le company chu ani na tur taka anom zel tur thu chu alo soi ve thunga apu chuan ani chu nupui nei tluk ani to thu soin apa nen po intiam na an nei vek to thu soi ma se shau cheng chuan a hmangai tak chau nupui anei tur thu chu alo soi ve mi a kezin chuan zoi te hian engwanga yan jing chu nei zok lo si nge ani ti chu lo zo tin shau cheng chuan a hmangai tak chau nupui anei don thu a shil non le ngata kezin chuan ala sha thiam chuang lo Mr. Mu putar thin rim la chu kezin chu mel khu in fang chung ko laka chuan eng ang chia a bangi an nei zo tin a fapa an tha sak to a tuna atupa a thlem lut le a ti in a thin chu a rim em a atiang mang chuan kezin chu wa ka tum tamai kezin hlau hlop la chuan shau cheng chu chan turin aw ngal ruaya shau cheng po rang taka kezin chu ron hla khu in ator ai chu ator saka apu po thin rim takin a in so a shau cheng phone chu ron ri hlawin a assistant lo ni thil thlen zanah nula kha an mu to thu ron shilin ri ru boy da khom na inami ani thu chu a ron soi tamaya rang taka kezin chu melin ania ni ero a ring thei lawe
rei po om lawin apu in chu an chhuah san tak ngal ril ru boy da khom na in lama chuan kezin shwai lawa kalin a assistant chuan an din office chuan a shwai lu ta mi pakhat hi pilpheng phunga chhuatah lo chhing thitirin rau chenga assistant chuan din bula meichlo om ve chu kokin chengjing ru ani thu le an din fanu thil thlen zanah abulamu ani thu chu a hrila rau cheng chuan a hria chhuadan zotin chu pa an hma a pilpheng phunga chhing thi chuan din chu anur luya a fanu chu party na hmuna khan arun shwai tak thu soin room pakhata khoilui atuma chumi du lo thlabar tlan chianin anin ton tak dan te soin din fanu chengjuru chu alo bau hmel hle chhuatah chhing chipa la chuan a lakah an chet ngo dahnaah chuan alom lo ve em a tunge ani an hria em ti zotin hai chenga chhungkwa thil ti thei ber mu chhungkwa chu a hmel hria te an ni thu soin alo in soi thei ve na sa hle a chhuawat turin a ti bok rau cheng chuan tlaw thlu thuain ama chu mu rau cheng ani thu le awa hrengai lo ve ti in alo zawt ve khawa midang hming hmanga lo in lak cham vel vak kha a du vak lo jingru lama chuan kalin khamisa na thil thleng vela chuan ngai damadila jingru chuan lo hre thiam lo hle a apa in ron signal taka chuan thiam taka lem chang zomin an mi zon ngei ni om tak chuan chongkam po a chhep thiam hle a rau cheng po in a thu soi nupuya a nei tur thu a soi kha ala von reng thu shilin jingru chuan pangchang tak hian abula a omzel do nem ti in alo zot ve a akyang om turin rau cheng po na som tamak mai an kalma chuan apa nen a in biak fa lok du thu chu shilin rau cheng chhuah ve le chuan jingru chuan apa hnena thil omzia chu a zot ta ngala apa chuan thil ni dan kal hmang chu lo shil zwai zwain mu chung kwanen in somna an nei theina rem chang chu ti bahla lo turin alo tina sa hle a rau cheng le jingru te poron lang le in an ina hmun pakhata chuan shwain ta chuan omri turin a hrila jingru chuan liana ti in a thlir kwal na sa hle a mamu a nei phot chuan ti in a phone number a pe thlapa rau cheng mu tura kal mai tum chu lo van betin zan hun man pui turin a som le tamak maya rau cheng chuan thiam takin lo hnar thung a room lampanin a kal san ta zoka anum na hmuna thlen chuan kenzi a room kong kabul lo kalo mu fel der to chu a mule ma sabera kalpel tamai lo chuan a kai tho le ngata jengyu supron ken chu a ei to empty zotin a lo la ei lo ti a soi ve le chuan ei tu ra shilin chawkalama a shwai zui ta ngala jengyu sup siam chu tuiti hmel vak lo hian kezin chuan a hopa rau cheng la in a ei zo hun nga kin lo chang reng boka tampo a ei ma chuan a pum lama tur tua oma wang chuan rang taka dokan chu thosanin ba chum lam chu a pan rok roka man mo taka rau chengan sui tum chu an mei thau tu nu ron kal chuan lo dang vatin rampon lama changa parsela don chu a ron pe ve che a rau cheng chuan ba chum ram mel zau zau chuan bom chu hongin adam doi mu chu a ei ta ngal kezin churei vak lawa dang lap le zoi takaron chhuakin a chaw ema wang chuan a tludon tamaya rau cheng chet ma chuan mei thau tu nu zok chuan lo dom manin rau cheng hna chuan an madam din mun chu a thawak lawa nyang ti in chung ko doctor ko mai chu a rota rau cheng chuan a ngai to na chu tilang du lawin a thi phalo tur thu soin a in thiar fil him san ta dai zinga chuan rau cheng te omna lama jingru churun phein rau cheng chu a ron zong na samaya tu ma ama ngai sak tu anom lo bok nen a phun na saman hle bok mei thau tu nu chuan tungian ni lo zot vatin alak mungai lo bok nen makalo ti hle a jingru chuan rau cheng omna zotin anu pui ni mai tur ani thu hoi sangwa hian a shila mei nu chuan an pu chuan nu pui nei to thu chu alo shil ve thung jingru ero in alo oi lo hle a ama nge yin anei tur thu atiam thu soin adu le ama po zo tur ti in rau cheng chu azong zuya ru pakhat kong kabula midang lo mu mu chuan makati hle
akong ka veng turin mia da hial emoti in mei nu chuan an madam ani thu chu alo soi vata jingru chuan rang takin a kai thau nga la an han in mu chia chu an lawin sheviang maya a thala mi ro ani hau lo thunga engtin nge shao cheng anu pui lo ni dai thei zot phongin alung oi lo hle a shao cheng chu kai tho tum ma se kezin chuan lo dang ve tlat kai tho ani chuan alung oi don hau lo ti a sha a jingru la in ani ang ui a veng tu a nei chu nga tan ma alo ti der lo kezin la ril rulian bok a thoma rindana ani bak baka ui vaccine la lo alo ti ve deuh khera jingru thin rim lutuk chuan ben atum tamaye kezin chuan akut chu lo chel vatin ama zok chuan ben tumin alek waya ma se shao chenga chong thoma andu tok ta chau jingru chu alo pangchang na sanga le a ama mu tum lo kala ni thu soin ma se kezin te chuan an phal lo awanga ui a le kut thia thak tu ma pu in ano thei ang berin a chap der vela kezin chuan alo ei lo na sakher maye ma se shao chengi ro alung oi hau lawa engtia ti turin nge adu so tin ngai dam dil nan ui anga bau turin ati mau maya kezin tan chuan a in za lo thlakin a hmunyam hle ti a shata ati du bik law shao cheng chuan ron rek nokin a thu soi anga ti mai tur chuan a ti suya ani lo ani chuan voi thum shui shwa la wa ka ni zok mai tur thu soin kezin chuan shui shwa la wa chu alo thlang fe a met ne na chuan shui la ngal tur a shilin alak chhong chuan kezin chu jingru chu engwang ngai to bi ke mem nge ani ti lo zotin shao cheng chuan hun rei tak chung ami zona ni to thu chu alo shila mei tin shwe ron pek ta ka chuan adar chu hlim lan sakin wa ka tum zeta ma se ama a mol tu a om tlat ati thei ta hau lawa an mei ne na chuan akut ati bollo du lo thu shilin ama chuan lo chingfel tur a thu pe in jingru nen chuan dining hall lam panin an kal ta daya mei chuan wak chu a she mil tak zet tok chuan an nei lai chuan jingru chuan no tak mai hian engwanga kezin chu ne nge ani ti chu azot ve khawa shao cheng chuan papet mai ani thu soin ama a mu zo lo wang chawa thak tu ta na a man ani thu chu a shil tlang me a chumi nu chuan kezin au chat chat thom she zuin shao cheng chu a hlim mel chuang hau lo thilan ei zo chuan kezin ne na chuan in siama company lama kalve ngal tura thu pe in ama po in siam turin alu zuya jingru chuan bau a she zia sha in engtik nia emu chuan a hne na ngai dam dilin ala ti tir ngai tur thu chu ala soi fana shao cheng po chenwa tura shilin kezinero in anin chenle chen lo chu shao cheng thu ani thu chu alo shil ve khau company lama an kal nu chuan shao cheng chuan a office a kezin dara an vok na chu en non sak le nga ta a hliam te chu han me sak velin kezin tan chuan a she om hle a shao cheng chuan ama ang che a cheng ru chu za to turin thu chu a pe zui boka a assistant chuan an client ron thlen to thu ron shilin shao cheng po in lut turin thu chu a pe nga la chu pa le kezin te in mu chu anin mel ral maye shao cheng bok chuan kezin hne na jewelry design azir chin ti asia chu adikem ti zotin kezin po in azir ngei thu le ma se azir chhuatah lo thu chu alo shila chumi nu chuan fan run jewelry design chu entirin ani na ang taka shil turin thu chu a pe zui ngale kezin chuan en wangwang nuwa design te chu an chatok to lauti ashe thiama shalan kal chan po customerin an ngai san laklo wang de an ming chatna wang chawani thu chu soi tlang ta me in shao cheng po chu alo bunga ta fan run din mun chia ani thu chu alo soi ve bok a client po chuan ma son tur chuan soi sel na don sun thiama ngai thu chu lo soi ve bokin tho ho ram po ngai to chat mai an soi nuwa kezin chu mel le sewin a chwa san ta ngal kezin kalve mai tum chu shao cheng chuan lukai nen chuan engin zom na nge an nei ti chu arun zot le ta khawa do soi du hau lo thu soi suin kezin chuan nuam ti wak lo hian a pasal hual ani thu chu alo soi ve maya
ma se kum hni liam ta dai thil thleng to ni in lukai pon anin neina ati top ta ka wanga ramdanga le khazir tura akal tak thu le ama chu mi ada na lama a om tak thu so in zau cheng chuan nui sok hian ama chu om lo se anin nei nge yang ti in lo zot ve le khera kezin po in mai thei ti chawin lo chang zau cheng bok chuan a hwat pha hle do na ni chu ti in tha hial min du mai thei yang ati kwal vela ma se kezin ril ru ero alo ni ve lem lo mi khongai thak takan ni dun thu so in zau cheng chuan in se ru chau chuan ama chu a khongai thak thu chu alo so ya kezin ero in a hmangai le angai san ber apa chan la in ani po in an chung kwa lim chin tak a chan ve thu lo shilin zau cheng chuan engim chu apa wang vek ani thu chu alo soi le che a phu tok chi ani thu thin rim tak alo soin kezin chuan a chwa san ta dai kezin chu jail lama changa run bia in apa in har satna a to thu an ron shil le tamaya rang taka jail lama chuan kal ngalin apa kut chu alo kang na sa le a na ti takin alo rum ve hak mai chap chung chuan tu ti nge ti sha chwa tumin cctv footage en tum ma se an lo phal I kho lawa ama ain tin na thu lo shilin kezin in damdo in a shwaya du thu soi po chuan tang lai ni awangin du du a chwa an lo rem ti der si lawa chutia amang an lai tak chuan mo shau cheng chu sha chhuakin a hne na ngen le top mai chu atuma ama ero chu chuti lai chuan jingru ron lang hlulin kezin thabar milte chu a ron nui so hle a chong kam man dana apa chu ama a intina anilo ti sha thiamin inrol na po anei ve ngei don ti alanga ma se ti thei anei chuang law jingru la chuan shau cheng shat puina vekani thu chu ala soita zela apa kut kang na satak chu en kola du bok nen damdo in kal pui mai chu adi le a jingru chuan voi thum ui anga bau tura shil le in athil du chu ati sakve don chau tho chu asoya sheeng angma se apa tan ati nge yangai miawa mitui luang zoi zoi chuan aza omna da tha in apa tan amel mama a tlom takin om ta boka jingru chuan doctor kau sak tura shilin nui hakin akal san zui ta bok kezin in lama ale chuan shau cheng chu thut khom na ruma lo thu runin khongya kalti alo zot ngal chata kezin chuan a shat vek to a ring thunga shau cheng ro in dakar somni pali chung a vel lo thu lo soin kezin chuan a tu ka chang chuan a thlen to don lo thu le a chau thu soin kalsan mai chu atuma shau cheng chu ron thawin kala lo la phal hau lo lukai nen an thalak chuan vomin engwanga soilo nge ani ti azot chata kezin chuan a hne na chiang taka soi fia to thu soi ma se shau cheng chuan en liam ve mai mai thei tat lo kezin chu shwain ba chum lama a phei puya ba ta pa chuan a du lo chung chu da lu tin kezin chu alo tal ve na sa hle a shau cheng ro in tu ma khoi thei ani lo thu shilin kezin chuan anin ton fu pal thu le a khoi pon anam son ngal thu shil ma se eng angare lo po ni se shau cheng chu alung adam zo chuang lo shawar chuan tlen fai tir tum ni om shim chuan a phu ta nge ka chum kha chu kezin chu dam do ina in entirin nawa pai thu a sha chuak ta hlau maya adin mun har sa zwal pha thei ti sha in aril ru chu a ha nga hle rizal lam zo chuan ho ngal mayin jingru chuan lo zoi ru chu ni in nurse duty hne na chuan adin mun chu azota nurse chuan patient privacy ni thu lo soi moi ve bok ma se poisa apek ta ka chuan a thup seng le chuang bik der si law jingru in kezin in nawa pai ti a shate ro chuan a hlau thong hle kezin in a thlen chuan shau cheng chu wain lo in hlekin kezin a hmu chuan abula thu tur hnuk na in amamo thu chu a shil tama maya khoi lue tum viau nangin kezin chu a thei pato pin lo in dang ve a baka a medical report chu a hmu mayang ti hlawin a hum khor ngal veka ma se a thoma shau cheng chuan she thawin chu sak tumin a be ngala kezin chuan lo hmu tir phal lowin a lo chang na sa ve hle shau cheng chuan a sha chak zwal pha sau thung ma se kezin chu van nei zo ka changin
aka a muamin eng tin tin ni mo alem thei tamaya shao cheng chuan chak le turin ti eng angma se a thei to kher lawang arek bet zui nga la eng tika emu chuan ala thadon thau thau ti sha in that nga lo lo turin alo shila ma se shao cheng chuan a tha ta hlau thung shao cheng thin rim taka akal son nu chuan kezin po thawin kalson maya tuma ma se cheng ru bok aron lang ve le ta hlau irai ni lo mo ti in kezin chu aron fiam ti ti deuh khera kezin kalson tur chu ake lo khamin ma se a in pal lo hlau ama zok chu thai le tin atlu ta noka shao cheng lo let ve che in jingru chuan lo hek le nga zat zat mai shao cheng po chuan ngai dam dil tur lo ti nga lin kezin in soi thiam na tur po chu angai thale du hau lawa jingru zok chuan kezin chu nai thwa in hai cheng lama chuan ko mu mal po anei lo thu te soi nualin ama ne na in siam thada du thu te chu a soi pa a pot deuh chot chota tipal ang deuh chuan kezin in rin ma in do kan tlang sira apum tau turin nam ta thuta kezin po apum domin avial ngal ngoi ngoya thia chuak zui bok jingru chu mang ang mel takina omvela kezin thi sen chu ron putin ama ero chu apira thu chu alo soi tak tlata chuan shao cheng po chuan athi lawang ti in damdo in lama po chuan shwai du talawin an kal san ta dai an mai lo kalin kezin ron mu chuan a boy pui wata rang taka damdo in shwai tura lo nge nin anin shwai zui ta ngal doctor te chuan lo en kol thwai thwa in naw te le anu chu an him thei ta hlawa mai nu po chuan kezin in nawa pai ti a sha thei pha ta bok kezin nawa chiat ni nge ya in ngai po ala om thuan shil chuan a hlim ve kher mai chum khat company lama na an thola yin jingru chu mi pa pani shwain an vakal le peka kezin chu shwai tura thu pe in kezin chu alo chang ve na sa le a police call tur ten tima se jingru chuan an call ani chuan an ban vek tur thu so yin avo zuya kezin du lo chung chu an shwai chhuak zui mun re tak pakhata in betura kalpuin kezin hne na chuan apum chu alatina tok lawanyang mo ti in zo deuh khera kezin chuan a lakah shao chenga omdan ang cha chuan ative thei kher lo ti sha in jingru ero in an pui ni mai tur ani thu so in a thei ve nge lo ti thunga shao chengan a sha chwa chuan boina lian zok a to tur thu soi ma se jingru ero in asha chwalo na turin ti dana mayang ti in asha chwa kani po in alama chan tho a ring tlata kezina kele che chuan kezin chuan lo nam son dorin atlan che zuya jingru le anaw te po chuan ngalin ma se wa nei thlak takin kezin chuan shao chenga tok ta hlol shao cheng chuan lo dom bet vatin a mu phak lo wa a om ve le engwanga boina tok zia nge ani ti chu alo zot ngal pang kezin chuan a thiam lo engma om lo thu lo soi ve ngalin jingru te poron thlengin shao chenga mu chuan aron in soi thiam le ngal char chara kezin chuan a kau nom na thu te ama po in sheve se chu a tiang tho chuan a ti ve ang ti in tinge ati chan a zo mia lo ti in zot le sha ma shao cheng chu nui lek lek hian ati chan chu lo zotin jingru chuan do tin kezin chu a pu le ngal char chara kezin lawin ro tum chu shao cheng zok chuan lo kha bet tlat thungin ma se a soi zo chuan kezin chuan ama mai in chu tiang eng tin nge ati theyang ti in boina ron siam tu zok chu ama ani thu alo soi ve ta khawa shao cheng po chuan jingru hne na chuan a mu aron in lan to lo turin a shil zui ve ta ngal anaw te chu a shwai son tir ta mak bok jingru a shwai liam nu chuan shao cheng chuan boina thlen ring mai ti in kezin chu a chwa ve nge ya kezin ero in engkim chu ama wang vek ani thu lo soi ve makin shao cheng chuan Mrs. Muni hi thil ol sama inga yem ni ti chu azot khawa kezin chuan Mrs. Muni ala tum ngai lo dan chu alo soi ve thung boka ma se shao cheng chuan du thlan tur anei lo thu shilin a du lo chung motora chuan da lutin chak takin an in lampan chuan a ho pui zuya kezin chuan khalmang turin aw ve chok chok ma se a khalmuan pha ei lawa anin kotan thlen chuan kezin chu alwak ta that that renga shao cheng chuan
ama po in cho tiang chuan om to ti sha in kezinin karwanga puma se angai chu a thawak lawa sup wang ani arin thu a soile ta ka chuan in to lo tura ti mokin in chung lampanin ankal ta ngal zan lama chuan jingru chu shau cheng te chena in lama ron kal le in ring takaron awin ngai dama ron dila athil ti swala sha to thu te soin mure sham turin ange na mei chuan lo dangin Mr. Mu chu ti boilo turin ti ve ma se jingru ero in chu ti maya ol samakal san chu atum lawa alo chwa ma chu aching chidon ti in aching chi zuya atumaru ve ngang mai shao cheng po arun chwa ve le tamaya jingru churun kai tho atuma ma se alo du hau law ngai dam dil tura local ani thu soin athil ti swal te po asha to thu ashela ahmangai ema wanga kezin chunga chutianga chemai ta chu ani thu te soin athik zia po athup law ma se adik lo ti apom thu soin ngaidam turin angen ve tlata shao cheng po chuan chhuatah ka kai thawin anin ngaidam chu ani le der kezin lakah po thu pha a choi tur thu te soi zat zatin a omdan anga om to lo tur thu te chu a soi tel boka in lama chuan anin shwai ru zuye kezin motor chuan jingru chu kal ngalin kezin nelo mu chuan alo hlau hle a zamlem lo tak hian ngai dam dil tur lo kal ani thu soin a hminga moi chuan ngai dam te chu adil ve boka ma se an pahnih chawa sha tura ero a taka chet atum to lo thu le tlang taka thil ti atum to lo thu te ala soi ta zel thung shao cheng nen chuan a hming maya nupa an ni thu te soin a laka athil tum chu ala ti ngei don ti a shila kezin chuan engwanga ama bitum tlat bik nge ani lo zot ve bokin a laka chu tiang taka a om chan chu a she thiam thei law jingru bok chuan a pumanau te chu ti ta turin a shil le a kezin chuan mang an hmel lek lekin a mela nun na thuwa kher chuan thutluk na siama du lawa jingru ero in ama po ain ven him thei lo la ya atan chuan phurit mai ani thu soi khumin shao cheng po in a sha chwa chuan ati ang chuan ati tir ngei a ringa kezin chuan mang ang takin shilo turin adu zia chu alo tilang ve boka naute pa po in adu lawang ti in kezin chuan apa asha emni ti alo zo thwaya a omda na chang chuan asha zia tilangin kezin chuan tunge ani shil turin angena abana chuan avwan deuh chot mai jingru la in alo du lawa alo ta ve na sa kezin chuan shil turin alo ngen ve mol boka jingru chuan ring tak mai hian angai dam dil na chu ala tok lawem ni ti ya shao cheng sha tur nge ya awin ama in pai deuh ti ti chuan atlu ta noka shao cheng ron lang ve hlul bokin jingru chu a boy pui zu ya ani la in kezinin angai dam dil apom lo wanga chutia achunga ti tamai ani thu lo soin kezin chuan anam lo thu lo soi ve thungin ma se shao cheng chuan amit nge ya amu thu chu alo soi ve mak jingru kai tho nu chuan kezin chu rek deuh nokin a laka a thatak wanga in ring tok sota anga ya kezin ero in a laka a thatna alo she ve der law anun shem muna chan tir tu ani thu lo soin puitling ho thil ti swal wanga ani le zelin twar chu a sha thiam lo thu chu alo soi ve boka shao cheng ero in fang mi le sa ani thu lo soin jingru chu tliak emo anei ani chuan ama chuan a let atwar ngei tur thu shilin damdo in lama a shwai ta ngala kezin chuan aban jingru in a hampil sak chu en zawin ami tui chu alwang ve zoi zoya shao cheng ron le chuan jingru chuan pilte nau chawa nei thu soin awan nei thu a shila tuna chang chuan anom na in chu ril boy ho da na nen adang lam vak to don lo thu shil bokin kezin chuan kha hmuna da le lo lo tur khan alo ti thunga ma se shao cheng chuan alo du ho law Mrs. Mu ani to a atuka charity action an nei tura po akal ve angai thur thu shilin akal san ta ngal
atu ka charity action nei na tura chuan kezin chu avakal ta nge ya mase kongka lo duty pa chuan lo lu tir phal der lawa somna kar ta neyem ti te chip chiar taka lo zo tin ani angtan du du alu ve the ni lo thu chu alo shil boka midang chu en chang ve mia lawin alu tir bok nen kezin chuan midang po a en ve lo ti ma se an ni chuan hai chenga mithar an ni lo thu so yin ani ro khoilam mi nge ani po a sha lo thu chu alo shil ve mak maka kezin chu nam dewin atlutur chu zu kai chuan alo dom vata an han in mule chu an bo ruak po adang ta deu zu kai chuan a pasal om na zo tin engwanga arwa lakal lo nge ani ti chu a zo ta kezin chuan chan ngai na a shewak law chumi nuwa action nei na tura chuan lo pui mai atuma kong ka veng tu pa bok chuan lo dang le in zu kai chu be chale ma se kezin te ang mei chia gold digger chu alo ngai sang lo hle a zu kai ro in arwa la kalani thu lo shilve makin chu pa po chu zak takin akal son ngal ho chu ngan lu nu loka shau cheng le jing ru te po ron thlingin mei chia a ron shwai ve chu mi pui mit an la hle a mrs muani ngei ring polan ombok jing ru chuan kezin le ju kai te po ron mu vatin shau cheng ne na chuan ama ashwai ti asha ta wanga ti thin rim tuma mi padang kalpui ve ani nge yang ti in an hek le ngal ngota shau cheng chuan ngai saklo tura ti in an kal sun zui ngal ju kai le shau cheng an nule dangan ron shwai ti a mu chuan alung oi lo hle a ama nge in byak tumin kezin chuan lo dang vat thunga ju kai chuan thin rim pui hle ma se kezin berin ngoi chu tlata wang chuan a in rol ta lo phot ei turan ei chan nu lok chuan zu kai chuan phun mang lok tura kal sanin chulai churem changa la in jing ru chuan kezin chu aron pan le chata anunga dingin a in rin ma chuan ko thutin kezin phun sa le ron in her zok chuan akora athil ei lai chu aron ti kai le tapeka jing ru chuan adu dan takin thil thlen tir ti sha in alom ru hle kezin ma a ero thin rin tak anga langin akor chu ama wanga abal vek thu a shila kezinin aman ati phutwang chawani thu lo shilin ti fai sakatum chuan alo du der law chumi aya akor hak chu phel tura shilin aman hak tur thu a shille tamak maya kezin chuan akor chu pek du vyak ma se an size an tlat lo thu chu alo soi ve saka jing ru chu alung oi lo hle a phel tir ngei tumin apot boy le tamaye chutia anin po chot lai chuan ju kai kharon le tin aron ti to vata kezin chu enge a anti zo thwai bokin jingru ero in midangin an ngai sakta viawa wang chuan a in la enge mode ufekem ni lo ti in ju kai chu a sha jeng don thu shilin kezin chu ju kai chu a boina a anuk lut ve mayang ti hlawin a boina chu pon lami lakalan tir lo turin alo ti ve thunga sha cheng boron lang ve le nolin jingru chuan akora ke zinin thilati kai chung changa chuan pangchang tak hian alo hek le zot zot beka sha cheng chuan kumina a collection thar zong zong naktu ka alei sak vek tur thu soin akal pui ve mak action anjana ama sabiratan kezin nu jet bracelet ngai mai chu anron phau chuak tamaya kezin chuan ranglu tukin lo chang ma se a aya sangin sha cheng chuan alo lwalan ngala ju kai churon inrol ve bokin ma se sha cheng bokin alwalan le a ju kai chuan chan le tum hle ma se sha cheng chu abe dong don lo ti sha in kezin chuan ti bai to lo mai turin alo signal thunga an chol chung chuan ju kai le kezin te po in befalin ju kai chu kezin nun boy taka wang chuan alung oi theilawa apa in ramdanga athon ta ka wanga aven him theilawa wanga pu in ama ain thiam lawin athin rim hle a kezin ero in athen thaw ring thunga ju kai chuan apa ang doctor thiamin damdoi mang sual chu asha thiam lo thu soin kezin chuan midangin an thanga an o tir ti alo soi wata apa dikna chu engti ka emo ala hai chwa sak nei tur thu tum ru takin alo soi ve zela
anin bek na chu jing ru in lo ngai tharu ve le reng ti an shi hau lo thung thil dang an ei lai chuan kezin hne na jing ru chuan text message ron thonin naute pa a sha du chuan ti in room number a ron thona chuan kal turin a shila kezin po rang taka kal ngalin ma se jing ru reng mu tura om lawa khuma chuan kor halawa ju kai lo mu chu mu in kalson le mai tum lai chuan ama po alu ron hai thutin khuma chuan atlu ve ngala Shao cheng auction nei na achanga home chuan text message dongin tinge a ho doi ti ron zo tin ma se a mel shot midanga mu thu a ron soya thalak po da telin kezin le ju kai te khuma in kwa riala an mulai ni in Shao cheng chu thin rim lutukin rang takin ain khallet le ngale kezin le ju kai te po ron har lolin an omna chu makanti in an shathiam lo hle a chuti lai tak chuan thin rim taka Shao cheng ron lutin kezin chu arun pot tho deuh noka kezin chuan angai ang engma a thlen lo thu soi ma se Shao cheng chuan amita del lo thu alo shil ve thunga angai tha talutuka a exbula hial mutna hun lo nei ta ni mo ti in kezin chuan engma anin kara a thlen lo thu chu lo soi ve bokin ju kai po chuan angai dik lo thu le engma a thlen lo thu lo shil ve bokin in turan in nu loka hetiang anom tak mai thu asoya Shao cheng chuan kezin hne na chuan abial pahlui chu boipui turin akal ve emni ti zotin alung oi lo hle kezin ro in engma a thlen lo thu bok lo soin adu chuan test bo angam vek thu a shila Shao cheng chuan a put chhuak ngal dor test na a chuan engma thleng lo ti she zuin Shao cheng ro in a hun taka a thlen wang chawani thu le tlai hlek se chu thil thleng tur hre chang khopang ti in me cheten omber anga melin akal san ta ngala atuka company lama kezin kal chu jingru nen in tokin zan lama athil pek chu engi anti alo zo deuh hama kezin chu alung oi lo hle jingru la chuan warning na chawani thu soin nakina chuan alaka thadeu zok to turin a shil nge ya abana Joyce bracelet chu mu chatin kezin chuan engtia anei nge ti chu azo thwaya in ti thei tak hian Shao cheng pe ka ni thu soin a pek che ilo bei sei deuem ni ti in a chong elna sa hle a sual ve takani jangyu po kezin mutura ron kalin zan lama Shao chengan a bracelet le chu a pe emti aron zota aban chu en sak ngal bok kezin chuan a pek lo thu lo soiwatin me chidang zo ka pek thu shilin chu thuwa sha chuan jangyu chu alung oi lo hle a anu po pe lawa midangin an nei tur chu phal lowin rang takin me chedang ati ngei mai jingru mutur chuan akal ta ngal thin rim taka kalani boka afapa in apek a Joyce bracelet chu sak tumin a be ngala jingru la in tunge ani shehlek lowin zak thei lawati in alo ngam ve pap hle jangyu la in ani ang mei cheten om kuta om alo phal der si law chutia anin hnial rap lai chuan Shao cheng le kezin te poron thleng phe yin rang takin jingru chuan chu nu jangyu in a bracelet chu sakarun tum ve ngo thu soin a thin rim hle a kezin chuan Shao cheng anwani thu lo shil ve ngalin jangyu zok chuan ani ang mei cheten omin kha bracelet an kol a phal lo thu chu alo soi ve thung mei cheten om ati kher chu jingru chuan alana hle a Shao cheng zok chu ron enroll ve ta thwain alemani thu aron soya atak zok akol that thu a soita ka chuan a thodeuh hwaya khoya changa jingru in anei ti chiange azo chuan kezin aron lang ve ta cha kezin po chuan ama jingru in a shilwang chawani thu lo soin jingru la in chutiang thu a soi hau lo thu chu alo soi ve boka jangyu ka son nu chuan kezin wanga a boina to zo za ya chuan jingru chu ala lom thei law Shao cheng chuan a ru let nan a in nei zung bun tur a design tur thu a shil ta mi a kezin chuan atum lo thu lo soi ve thwai ma se Shao cheng chuan ati ngei tur thu chu alo soi ve ta thung
zanah chuan ke zinin amut na tur kong kabula asyam le mek lain shao cheng a hnung lama om chuan aron khoi deuh thuta aron kalti a shelo bok nen a phuna sa hle shao cheng chuan kai lopin room lama chuan a kai luta tuna chang chuan ta chuan amuto don thu shilin ma se chhuatah alani tho ke zin chuak le chu man mo takin aron let le nga la kong kabula hlim thla a mu thu soin a hlau thong hle shao cheng ro in apu en thlatu te an ni thu soin fa nei thwai tura adu thu a soya ke zin ro in thil the ni lo ti in engtin nge a mel ma fanu fa chu apom theyang a lo ti ve thunga shao cheng chuan a fa ani phot chuan chu tiang lam angai poimo don lo thu chu a lo soi ve thunga arem ti emni ti ke zin chuan lo zo tin shao cheng chuan banglama nor betin afa apai du mo ti in lo zot ve thunga ke zin chuan adu lo thu chu a lo soi na samai shao cheng chuan afa apai ni chuan alaka a thaso tanga anu le pa dam do in lama omte po thil thazuk an dong theyang ti angai to lawem ni ti zo tin ke zin ro in afa alo pa ni chuan ama bok chuan alak sakaring hle thunga shao cheng chuan a khabe ya na taka mer sakin afa pai tir chu atum bik lo hle a na takin a fo zet nuwa akal san zui ta ngal jingru po apa mutura kalin alung oilo zia chu awa thlena ke zin naw pai mol mai chu an boy pui lian berani shatuan la tam lo bok nen arang thei ang bera pai sak chu an tum dan berani a Mr. Cheng chu kezin mutura ron kalin kezin in lo mu chuan a phok le a thil ron ken te chu mu in chu pa chuan a be thazok le a kezin ro in a omdan chu makati in thil tum engi mutaka nei ani a ring ve tlata a supplement ron le sakte chu ana pai lai tan po a thatur thu soin pek mai atuma kezin chuan lo la du lowin a lo nam sona a tladar zoi ta vek chumi hnu lok chuan Mr. Cheng chu om domin atluta maya jingru ron lang thwain rang takin damdoi in lama an shwai ta ngal shao cheng om nge nga chap fap fapin apa chuan a thei ang to ka tha a en ko chin thu te soin tuna a ru let ve thei don chawa hetianga thleng le ta si ti in a in hi deuh fai faya kezin hne na chuan shao cheng chuan thil thlen dan zo tin kezin po in dik takin lo chang ve maya shao cheng chuan thil pek chu adu lo ani po in a hnuwa pai mai tura shelin a mai chhana alo narwanga pu in alung oi lo le a doctor ron chuak chuan Mr. Cheng chu a thua ka thi sentling ani thu ron soin adin mun po a thawak lo ron ti a akuma upato bok nen midang ne na in nyal boi rual ani to lo thu te soin jingru chuan kezin wang vek ani thu soin a thin rim em a doctor bok chuan thisen pek ngai thu soin an hospitalin thisen an nei bik lo awangin pe thei anom chuan ti in a rona kezin kuta chuan an da le top mai jingru chuan ching chimewin kezin chu apa chu thisen peturin an nge na kezin chuan nu na pailai mek ani bok nen arem ti theilo shao cheng lowin rolin ama boina thlen ani a thisen pek chu ati ngai tur ani thu alo soi ve thunga a pek du lo thu le ama wanga chu tiang chu thleng ani lo thu soi ve eng angma se shao cheng chuan ring hau si lo thil chlo zok ati ma a petura ti in nurse zok lowin rol watin kezin chu thisen la turin ashwaya thisen an lak lai te chuan ami tui luang nyai nyain aril ru chu ana ve hle nurse na lak zo hnu chuan shao cheng chu ron kal ve bokin nurse chu thisen petur chuan a kal ngala kezin chu lo la lung oi lo viau ma se a thil ti manani thu soin eng anga tampo pek ngai se pengei turin a ti deuh top to a kezin ni ro in apum chhunga naute din mun nen pek chu adu to lo hle akal son tur chu alu hai em wang chuan atule ta ngala a har le meu chuan damdo in khuma alo mu le ring to
jingru lo lang thuain apa chu thisen apek alangai don thu te aron soya kezin chuan du lo viau ma se ti tir le nge ya tuma naw te chungchang po soi le in pai mai tur ti in apa ya ni pho chuan thisen po apek ngai to lo tur thu te ashila kezin chuan engwanga naw te chungai poi mo em nge an ni ti chu ngai to in naw te pa wangem ni ti in a zot ve ta khawa jingru mel om dahnaah chuan a thu soi dik zia chu a hre zui bawk jingru ero in thisen ape du lo ani chuan ti in shaucheng chu anaw pai thu shila wawin ama nge chuan naw te chu a pai tir tur thu a shila kezin chu a hlau thong zual hle in lama a ho chuan a rila tram hle a eitur songin ma se engma fridge chuan alo om lo dawhkan a sup lo om chu hmu in a ei le a ma se shaucheng ron langin ei ron phal lo ngal kezin chu a rila tram em awang chuan a lung oi lo hle a chu tiang taka ti she om adu mai chu a thin rim ve hle bawk shaucheng chuan an thil ti wang ani thu shilin Mr. Cheng po thisen pek le angai chuan a pek zel tur thu a soya kezin chuan a chunga engma atilawa a batani lo thu soi ve ma se shaucheng ro in CCTV changa engkim a hmu thu shilin kezin thu soi chu a ring lo na samai kezin chuan engwanga jingru chu chan em nge ani ti zotin a hmeichhia ani wang ti in lo chang muka ama chu a enge ani ve ti rilru na taka zotin a nei chan chu an chung kwa wang chu ani thu soin kezin rilru shi om lutuk chuan rilru boida khom na ada le zok mai turin a ngen hial zanah po ashana mule in shaucheng chuan kezin chhuatah mu chu voile khata khuma chuan apo chho dura chumi rwal cha chuan kongkarun in hongin apu chu aron lang ta hlol mai an tu te nupa chu en thlave renga fanei tir thwaya du in chutia chhuatah ka an lo mu ti a sha chuan a in thiar filim san le mai bawk apo chhuanu chuan kezin chuan tiang fakawa apo in tua otani chuan engwangin nge jingru nen chuan pakhat na na chu an nei mai lawang ti in a zot ve thunga shaucheng ra in engkim dan ang thlapa in zum na an siam huna chau ala soipui tur thu soin kezin chuan ani chuan Mrs. Mulem chu alo chan zel ri tur thu a soya Mr. Cheng thisen pe ka ngai le tur thu soin kezin chu shwai le mai atuma ma se alo du to hau law thin rim taka anin me lai chuan damdo in lama changa kolan don thu mai chuan lo soi ve boka ruma chuan ron lutin kezin no chungchang ani thu le a har to thu soin kezin chu a hlim hle a anu in angai tur zia le ama po in mu achak ema shaucheng hne na chuan rang taka dil ngalin shaucheng po in alo rem ti vata a aya ero thisen apek ngai thu chu alo la soi ta fo meit nu chuan nizon ema thisen pek te chu a that lo thu lo soi ve ma se shaucheng chuan angai thadu hau lawa kezin po anu mutur chuan akal tange ya jingru bokin lo zoi ru le in kebin chunga alut ve tur garden lo dan chuan a house ka Mrs. Mu ani mai to tur thu te soin guard po chuan adu dana ong chu a phal sak zui ta mai bok kezin le anu in mu chu an chap ngal rong ronga anu chuan a fanutan thil har sadan tur zia she thiamin zona azot mol molan di ber mi in anti she omem ti te zotin a fanu tor tura ngai to chuan in sum zo meu lawa kezin po chuan a tha thu soin alo nem ve sham shama ma se a mit tu dang seng bik lawa anu damdo in om man te chu zu ka ye pek vekani thu soin anu chu a nem mol mola an in cha thol no chuan apa chungchang soin a thil ti ani tak takem ti in anu chu azota anu chuan ani lo thu lo shilwatin poi soi lo ani thu le mi in an pu mai ti in lo phat sakna sa hle a kezin rin dan cha po alo ni bok nen an har sat na to te chu chin fel nge yan tum hle a pon lama an thu soi lo ngai thareng tu jingru chuan nui sakin shaucheng chu kol zuin do soin apa din mun a that lo thu awa thlen le a shaucheng chuan kezin ron shwai ngal tur thu soin an da ngal
kezin phone po ron ri thwain damdaw ina kala thisen pewa turin a hrila kezin chuan adu to lo thu in lo hnial ve bawk ma se ati lo ani chuan anu a hmu to ngai don lo thu chuan a vo le ta ka wangin ti lo thei lo din hmuna ading le ta anu ne na chuan nalama company a akala ngai thu soin lo chol hadam ri turin a hrila anu po in nuk ul cheu chuan in en ko thatura hril ve mol molin anin thla zui ta bawk Shao cheng chuan kezin chu jingru te omna room lama chuan a hruai le tang nge ya jingru chuan along hmu ve le apa din hmu thalo za soi chulin chanpui le sham turin alo nge na apa in akal sana ni chuan a tor zo lo tur thu te soin alo in soi khongai thak le a Shao cheng chuan engma a thlen lo tur thu alo hnem ve in kezin hne na chuan thisen chu pile turin a hril zui kezin po chuan lo rem ti ve ngal main ma se chumi aya thil phut pakhat a nei thu soin Mr. Cheng chu hmu ve ngei adu thu chu a soi ve ta chia jingru chuan alo phal lo rang hle a om dana chuan kezin chuan ring hlel sotin minute ni vel bak ani don lo thu chu a soya biak ve lu ka du thu chhuatah ka lo soin Shao Cheng zok chuan alo phal tamaya jingru ero in lau thon mel tak chuan atel ve tur thu soin kezin la chuan an zawaya kala rota jingru chu lau thong vya ma se soi thei anei to der law Shao Cheng ho chuan lutin kezin chuan thu pha choi pa chuan Mr. Cheng kut chu an khoi khera merdewin Mr. Cheng chuan na ati ru kher mai jingru zok chron in ro le vatin kezin chu akal son ti ra abedu ani chuan be mai tur a shilin khoi kher chu alo du lo hle a kezin chuan engwanga hlau thong em nge ani ti lo zot ve chatin jingru chuan soimar tum bia ma se Shao Cheng po chuan a mu mai ho lo chutia anin nya le deuh lai chuan jip khaina thir chu a ron tlutamaya Mr. Cheng chuan adel mai do ne moti in rang lutukin a ron thoka nga kezinin lo dang man sham chutia Mr. Cheng ngei a ron thokan ta ka chuan kezin chu nui sakin jingru ero in rang taka alem chan chhun zomin apa chu alo har thei ta mo ti in alo au chu la ma se an lem chan mu thiam lo tur khopa a tu ma an om tlat law kezin chuan na tak angkha na soisia ma se tu na a thale to vyak bok nen vanei thak takin athisen po apek angai don lawani hi ti in alo in ro le wata Shao Cheng lung oi lo mel chu jingru chuan hmu watin rang takin a pan hna ya angai angani lo ti soi ve ma se ani bum tur khopa mol ani lo thu chu alo soi ve ta mak adu ani chuan kezin chu ati boy thei ngei mai ama ero chu ani chu infiam puina na mang ve ho lo tur a shil non le in thin rim takin a chwa san ta nga la kezin po in ti fu in ti takin a zui chuak ve nga le Mr. Mu Shao Cheng pu chuan a en thlatu te hne na changa thu dongin kezin rai ti a sheta maya atu ngei apom thei don ti in a phur hle Shao Cheng anu shon jaw yu ero chuan anin nei na ala reilo nen arang te thutlu tuk chu alo oi vak lawa ama ero chu Mr. Mu chuan atu pa chu a ring tok hle a kezin po damdo in lama check up tu ra shwai wat chu atuma Shao Cheng po kezin chhuatah ka en kol tu ra shil tumin a bezui ngal kezin in lama aron ho meu chuan Shao Cheng chu lo thleng der to in ultrasound thlak vel chu alo keng renga kezin chu run me bel nokin a rek zui zat a thin rim hle a kezin la in soi thiam na tur engma anei der si law damdo ina thisna pek du lo chan po kha naw te wanga ni ti po sha thiam nu in kezin chu tha hial du a kezin la chuan thi chu alo hlau to bi khau law Shao Cheng zok chuan a re be na atanga thla tholin tha ai chuan anaw te chu paisak mai atuma kezin chu alo hlau thong hle Shao Cheng chuan karnga che alani a thisen mai chawalani thu soin damdo ina doctor te manga pai chhuati ratum ti shilin kezin chuan a thei to pin chu tianga tilo turin alo ngen ve boka run rek le nokin naute pa chu tunge ti azot thale ama chuan thik na le huat na te chuan rawan rel but but mai
kezin chuan a hriat lo thu sawi mahse dawt a sawi a ring fana joka ya fa bak ani a ring lo baka ril rubuai dahna hmuna a awm lai ani bawk nen mak chu a ti ve hle thunga kezin mang ang chuan a hmel chu a thim em awanga a hmuh theih lo thu sawi mahse rawteng chuan awi sak loin damdaw in lama pai tir tur a hruai ngei tumin a hnuk nok noka kawngka an thlen hma deuh chuan rawteng a pu chu a rawn lang ve ta hlawl an lo awm thap dan chu maka ti hle a kezin lekha ken chu en sakin a rai ngei ti a hre thiama damdaw in lama check up tuma kalan tu mem ni ti te zotin a phur hle a kezin hna chuan fang chung kwa nen chuan hmel mani thin ma se naute chu chhuatah ka a hring thei ani phawt chuan chhuatah ka ani pawh a enkol tawh dawn thu sawiin chu mai ni lo a pa pawh a chhuah hma theih nan hma a lak sak tur thu a sawia chu thu kezin in a hriat chu maka ti in a awi lo hiala a zawt nun le ngat rawteng chuan a pu chu khap tum ve mahse enga tan ma a lo ti lo kezin mawh chu naute chhuatah ka a hring ani phawt chuan a pa chungchang chu tiam nun le in naute chu pahnih pathum pawh nei mahse an enkol hne em tur thu chu sawiin a phur hle a rawteng hnenah kezin chu chhuatah ka enkol tur a hrilin a hawsan ta phawt rawtengan kezin hruai lui le mai tum chu chap zoi zoia a hma a thing thi in naute chu nei tir hram turin a nge na a nun na ani thu sawiin thlahni hnu mai a in then to tur ani bawk nen a hmu phak lawa a kal bo wang tur thu hrilin a ngen ngoi ani ber rawteng ero in a pa a chhuah theih nana chu naute chu hman tangkai a tum ti hre thiamin naute chu engma lo mai ani thu le a piang ani pawh in salta na nun tho a nei tur thu hrilin kezin chu hruai lue tum le a mahse a phone chu ron ri in a pu bawk a lo ni kezin lakah chuan zangai tur le chhuatah ka enkol turin a ron hril le a en thlatu ten an hmu ti hre thiamin kezin hnenah chuan tuna tan chuan a himri thu hrilin lungawi lo takin a kalsan ta tho company lama rawtenga office a thut lai chuan a assistant chu ron kalin Mrs Wangdin hmun chu a that vak lo thu ron hrilin damdawi hmanga enkol le fe alangai dona mahse chu mi chu a to tham hle kezin ron lang hlolin rawteng assistant pawh chu a chhuak vata mangang tak chuan anu tran pui tura ron ngen le topin poisa chu a tam tham bawk nen aman a nei bik der si lo rawteng chuan tenom taka inrem siam na nei puinan lo hman atuma anu tan poisa a seng ani chuan naute chu titla tur a hrilin a kut engki mai nga thu le anu nun na chu hrengreng turin a hrila kezin chuan du lo hle mahse kongdanga nei si lo rawteng kalson hnu chuan beidong taka office chu chhuah sanin joka yanin anin tok hlol joka chuan diklo omem ni ti in lo zawt vata kezin chuan za pawh dawn loin poisa puk chu adil ta topa a thei ve le a ru le tur thu hrilin joka pawh in tran pui chu a lo tum ve nga la a lo thon tur thu le rul angai lo tur thu hril mahse kezin chuan a pek yer le ngei tur thu le lom thu sawi mulmulin a kalsan ta ngal kezin in a thlen chuan rawteng chu lo om le reng to in hospital lama poisa a pe ti te hrevekin a pek na card ngei mai chu a lo keng wa a khoye changa a nei nge a lo zawt bawk kezin chuan hlau thawng ril ru tak chuan mi hne na changa a puk thu lo sawiin rawteng chuan zuka ya hne na changa a nei ani ti chu a account checkin a lo hrele vek to a mahse ama ani lo ani chuan damdaw in lamin poisa chu an don lo thu le damdawi pawh an enkol dawn lo thu sawiin kezin chuan poisa pawh a pe vek to a ti in lo tang ve hle a rawteng chuan a ina oma chu eya ata ni bawk ani thu hril fakin enge nei a nei ve ti in lo zawt le khera a thu hnuai tak zet kezin chuan a fa le anu chau a nei to a mahse rawteng chuan engki madu awangin engma nei loin a om tur thu a sawi khum le ta mak maka rawteng chu a thian pa president kyo nen zu in dunin kyo chuan anu puinen in hauna an neiyam ni ti te zotin in hauna chu khuma an ching fel tur ani ti te a hril ve malmal
mi palaka hmeichhia in ngawng na sa tak an nei tawh chinah chuan a chan ni ber chu an lakah an luan liam tawh wang ani thu pawh hrilh bawkin an piah lawk a awm jingru pawh in an thusawi chu alo ngai thla ve renga Xiaozheng chuan a thian pa hnena erawh chuan he khawvela ama chau hmeichhia pawh awm mahse a hmangai ngai lo tur thu chu alo sawi thunga aka maiin a sawi ti erawh a thian pa chuan a hre chiang hle Jingru chuan Xiaozheng chu ron pan hnain a ron be siam siama zuwa in tam le tok chu atan a thadon lo ti te ron soin boina a nei ani chuan a hrilh thei thu te a ron soi vela Xiaozheng chuan kalbo turin a lo ti mak Jingru ero ala beidong te ulaw akya nga a om reng tur thu le a kalsan don lo thu te shilin Xiaozheng chuan akya nga a om reng nga mo ti in lo sota kezine moti in ata ani sa reng thu chu alo shil ve bok Jingru chuan hotel lama kalpuya somin Xiaozheng chuan kezine moti in chutia a thlem ani te chuan ti in a do dahnaah om chu atum hle a Jingru in fang kezin nilawa chen Jingru zawk ani thu a soi taka chuan namper nakin kezin ani lo chuan kalbo turin ati ta ngal Jingru thinrim chuan enge fang kezin that bik vakna tia zotin ama wang chawa nei ani thu le papet mai ani thu chu aron soi chuan Xiaozheng chu a thin ur hle a chutianga a chungchang soi chu a du hau law Jingru po chuan rang taka ngai dam di le in Xiaozheng chuan kezin ti du da thei tu om chhun chu ama chawani thu le midang tu ma an om ve lo thu roi tak chung chuan a soya a chan pa hne na chuan a ngai sakna kezinin ama mo lo thu soi le in sum ama mo em lai pon ama pan lawin zokai apan thu le zokai chu a hmangai ti in a roi chil bur maya Jingru chuan kai tho a hotel a shwai maya tuma President kya chuan lo dang wat Jingru en run chung chuan chiang fek fokin nupui nei lai ani a pon lama ria chwa a rem to lo thu soin zuwa in ani po in mei chhedang in rem changa an lo man angai lo thu chu a soi ta mi a Jingru chu ngoi ranin a za ve me hle Ruita ka Xiaozheng ron ho chu kezin chuan lo boi puin khuma amut thapa kezin chu kwa deuh runin a rui thu shilin lo nam son ve tum ma se a rui lo thu chu alo soi ve tla thunga enge a lakah ala du cheu tia zotin kezin chu alo in dang ve sham shama Xiaozheng chuan le thalpa in akyanga om reng tura a du thu chu a shil ve tamak mai huat na wangi mo anu le pa wangi mo po ni lo se adu a akal san thei lo thu so yin akya nga a om thei nan chuan enge ti saknga yang ti so tin a pek vek tur thu a shil ve ta hiala ma se ke zinin a chan ma chuan an mei chuan kongka ron kikin a ron ti boi ta hlo ke zin chu rang lu tu ka thau chuakin kongka chu awa hong thwaya hangover super ron ken sak chula in kezinin a ken lu meu chuan Xiaozheng chu alo chat thafel der to tok chuan an nei lai chuan mei nu bok chuan kezin nu din hun chu ati khotlai thei to lo thurun soin a kar lak sak ngei khado kana aron pele a kezin tan chuan ti sak ngei turin angin sak ve hiala Xiaozheng chuan engwanga kezin chu chanpui ringe ani ti lo zotin engi mo pek tur chi atia memni ti in lo zot ve hiala mei chuan kezin chuan engma pek tur chu tianga nei lo thu soin ti saksham turin angen le a Xiaozheng po chuan rem ti in chumi hmanga en kol phot tur chuan phalna a pe chhuak ve ta sham meit nu ka sun nu loka chuan Jingru chu ron lang ve le in engi an ti te ron zotin zan lama a boi puina sathu a ron soi ve le ma umaya a ngai tu ema wanga a mu thei lo thu te nen Xiaozheng chuan a sha to lo thu in lo chang muk a pen chong she omati hle ringin alu chu me sak mayan tuma alo du hau law Jingru bok chuan dam doi chung chang kha kezin nu emni an soi ti in zota Xiaozheng an a boina tur ni lo thu lo shil ve mak ma se a chan him thei lo ti in chana lo kho ve thunga a chan him ani chuan an la ti na tur thu shilin fin fiana anei thu te nen lam asoya a ma kezin le anu in belai angai thlak ruk chuma zuka yan adam do in omna le en kol na sum zong zong atum vek thu anua shil na record chu play in Xiaozheng po ain hum ru hle
jingru chu mate nu bula chuan kalin kezin chu Mrs. Mu ani reivak ring to lo tur le ama chu ani thwai to don thu te soin awa in ti thu nga le a mate la chuan nui sang hian tuna chuan Miss Ting ani ri thu lo shilin Mrs. Jang Yu a chong chuan mu chung ko nu ber ani chu a ring lo hul hwala jingru la in aza lo zia chu mu in Mrs. Mu ani veli aban masak ber tur thu chu a shil ve pia pia pa mate la chuan lo hlau lo na samaye I thil ti thei chu kan en don ya alo ti vel mai maya shao cheng po run phein mate ne na chuan damdo in lam sha tir turin kezin nu chu lo en uluk tura cha turin a shila kezin chu a hnaya tir lo tur le damdoi po lamang ri lo turin a shil bok shao cheng kan nu chuan jingru chuan kezin chen pui ho lo turin alo vo ve le ngal top boka company lama kezin chu shao cheng mutura ron kalin naute chu ati tlak thei lo tur thu a ron soi le top maya anu damdoi pe turin adu tho bok nen a tur tir tur ang te ain huam vek thu soin naute anei nuwa po chuan ada bo watanga akyanga omselin adu ani phot chuan afa nge apai sak tur thu te chu har sa takin soya mase shao cheng ro chutianga ol sama hne mai thei ani lawe jingru recording lo pek zong zong te nen alung oilo na chu ala lian hle a zan lama athu soite po zuroi thu hla mai mai ani thu shilin kezin chu du thlang turin atile a anu joyce bracelet ngei po chu run phorin naw atitla ni phot chuan jangyu le jingru te omm bracelet chu apek mai ba ka anu po in adam na anei pha bok ang ti in aril ru hne tum vya ma se kezin chuan afa athisen han pai mai chu ala thei ngang lawa shao cheng chuan thin rim takin atan chu tiang khop chuan zu kai chu apoi mu emni ti so tin anu nun na hial po angai poi mo lo thei ti in a thing deuh noka bracelet chu keng kang wa in du thlang turin atile a kezin chuan chhanna a pe thei thlot lawa shao chengan jet bracelet chhuatah a thauke lai chu mi tuitla zoi zoi in a thlir ta top in lama alet nu chuan ril run na takin a thei anga siam chata tuma mate chuan ei turun pek pe in Mr. Mu chu in hopui lo sham tura thuron pe in engki matwar le tur ber chu ama ani zel thu te a shil ve mol mola kezin chuan a tor na te ngatan ma alo ti to law mate bok chuan Mr. Mu chuan chung ko anei to do na ano pante ta changa en ko seilan tu ani bok nen an hlim to nge ya arin thu te asoya kezin ro an pani chuan hlim dun lo tura ro tan ni thu arin thu lo soyin ani pona hwa a ama po chuan a holet ve tho ti chu alo soya mate chuan thil an mu dan zong zong hi ani dan ani vek kher lo ti shil ve khawin kezin beng chu aver hle a shao cheng pa thi na chung changa khan shat an yem ni ti so thwayin fia na enge mutak ane yem ti in an ina kumrei takalo thok to bok nen enge mutak asha ta be se ya ma se mate chuan angai to na akom na satlu tu wanga ni lo ti in chutiang engma om lo thu chu asoi nu loka a chwa san sui ta ngal a meng lama jingru aron outwar ta ka chuan pon lama pan ve ta thwaya jingru chu balpo shep shuphian aron kala shao cheng chuan lo chonin a thil ton te soin mi in mana bollo paina hmuna an pai thu te thin rim taka lo soin kezin thil ti ngei ani a ring het ngal bura alama chang ngei turin shao cheng chu du vya ma se alo ngai poi mo te chiam lawa kezin lo chhuak phei po in jingru chop taka lo dinga mu chuan anuya zaru hle a engkim achunga thil thlenga chuan ron la pu suin kezin la chuan company lama a om dai thu le nabana po director janin anin mu dai thu chu alo shila jingru chuan director ja chu alam changa apu ngal ngot boka shao cheng chu lo in rol thwain atu ka adule ama nge chuan zo tura shilin akal son ta daya jingru kezin ten rim chha ti tak le nui zat mel taka an mela mu phei chuan a thin rim hle kezin chuan mate bok chu mule in shao chenga pa thina chung changa chuan zo du tlema zong ala nei thu shilin a harsa ani chuan chang lo mai turin a shil boka enge thleng tak ti shata du ani
ma se chu ero me chuan a thin lunga vong reng tur a hrilin a soi chhuak ani chuan nun na hialin a tor pha thei dawn zia a hrila kezin tan chuan be sei tur awang hle meit bok chuan hausak na le thil ti theina te chu tuipui thuk tak ang mai an ni thu hrilin a chang chuan evidence ne na proof kher ngai ani lo thu a hrila thil tak ero a soi thei bik lawa kezin chu ka yan thu thar a sha thu ron shilta ka chuan muturin akal thwaya apa poi khoina chung changa chuan ama ti ani lo tak zetani chuan damdoi zok wang kha ani thei ti sha in damdoi anti danglama wang chuan chan chhuat na tho ani lai khan abaural pha ta ni nge yin a sha a kezin chu tu emutal rin hlek tur anei ngei a ring tlata ma se kezin chuan a ring thiam mai lawa lok na nei thei tur ber a zole ta ka chuan jangyu alo lang hma sabera ma se ama pasal em han tha chu ati deuh si ba ka enge hlok na om theyang ti ngai to in ju kai chuan fapadang anei thu aron soi ve khawa rampun lama om ni om takani chutia anin biak mul lai chuan shau cheng ron lang ve hlolin kezin chuan a thin rim mit meng alphat chu beng dai tumin angai ang engma a om lo thu lo soi ngal ma se arun hnuk son nok thawa a hnung lama changa phiaru in mi panin an lo in murvel anga pu in a thin rim hle ju kai po chu chhuat tum lo hle a kezin chuan ama zokin a chan puina ama mo fanga kawani tho soin anin kara engma om lo thu lo soi ve lom boka tortir du anei ani chuan ju kai ni lowin a lakah chuan turin alo ti ve bok ju kai poron in rolin a in sum seng to bik lawa kezin shom taka asyam renga ni chuan a lakah pekir zok mai turin a hrila a enkol dahnaah chuan alom bik lawa sheom taka asyam chu atan chuan lunglu anga ni thu aron soi ngala shau cheng chu a in sum zo lawa kuta thlak ta hiala kezin poron in ron le thwain anin kara aron dinga shau cheng chu du tok turin aron hrila ama zok chu ju kai mutura kautu zok ani thu le anu wanga ama mo thu mi tui luang zung zung in alo hrila shau cheng chuan chan pui anga yani chuan ama po angen thei reng thu alo soi ve a kezin bok chuan angen na zo zai kha ala tok zo lawem ni ti in alo chang thung shau cheng ta ne ro ju ka ye thi ke ma wang chuan amiti delina oma kezin du lo chung chu a pot chhuak zui le ta dor motora an ho konga chuan shau cheng chu a thin rim em a ju kai chuan engma thiam lo na anei lo thu kezin po chuan lo soi ve in naute pa po ani lo thu le adu chuan paternity test po nei a in huam hle a ma se shau cheng chuan a ring du to hau law kezin chuan ril ru na tak hian chhuatah ka in biak puya som ve bok ma se shau cheng chu a thin rim em wangin khwa a mu zo lawa in an thlen chuan kezin zok chu a ko chhunga shom na zong song alo u bete a puak dar ta thunga bakche sham tak chu kengin ama nun na ngei lak chu atum tamai lau thong takin shau cheng chuan tilo turin alo ngen ve boka kezin ero in nundan shom le rap thak lut tuka nung tur chuan eng fakau nge ati sual bik zotin ami tui chu alwang zoi zoya athi emo adam emo atan chuan engma omsia omto lo thu shilin chung a shom na zong zong te kal san chu athlang ta zoka chau cheng chuan akyang om turin lo ngen ve lom ma se kezin chuan anin kara in mel ma na le shom na na sa to lu tuka wang chuan engtika ma anin huat na chu a rengai to don lo ti shilin anu le pa tal chu lo chwa zelen sham tu ra atop na nge nin ama nun na nge chu lak tum chuan aba na zai zuya rang takin shau cheng chuan mang ang tak hian boi puin damdo ina shwai thlengin andin mun chu a thalo hle a tes neu an nei atangin shau cheng chuan kezin nau pai chu ama fa nge yani ti she chhuak zui bokin thinlung na le rum vong chung chuan kalsan lo turin damdo in chhunga chuan nge nin orol topin awa midang chuan an thei patto pa thunun tumin an lo chel ve bok ni tharun in her chuakin shau cheng chuan jing ru chu ama muturin akawa khaza nanula kha ani lo ti she chuak to ma se azot nun le khera
mase a top thleng chuan ala pha ve tlat rau chengan fin fiana chiang tak ke zinifa chu a fa ani thu a soi khum ta ka chuan a in phamar na sanga hle a mase a laka za ngai na lan tir ero atum to lo a phu ange shem na pe turin anaute chu a hrai tir ta nga la chumi hnu chuan rau cheng chuan than pakhat kyanga chuan vakalin apa thina chungchanga thu dikan hai chwa to thu avashila adam lai har sat na thlen tu zong zong te chu tu ma a chwa lo tur thu shil le bokin chu than chu thin lung na ngoi ngoi chung chuan a thlir ta ngot ngota a top ta